benhar bung somni pakwana tangin inti siak mani tlai lama chuan iderima sakurle tolai liate chu inti siak na turbul loka ina chuan anda veka ngun taka ven tlatan ni a mesela thilti theizia chu anlo ngai ro dik thiam hle mai inti siak ma chuan ache du fakan ring lova a hnuwa ero chuan benharan a hne lek phei chuan greta sa thu po ngak lova ache du mai ngal te po an ringa chu wangin chuti chung chu ngai tha takin benhara le iderima chu sakor chunga chuangin atu ka hne nge in ring takin anin bia a maluka an hantoka anin adan panga in aron chibaya iderima chu abia a sek hei hriat tirna chu an chhuata a isakor pali te po an chhuat tel veka isakor te an chak don ngei awangin kalompuya che ati a lekha chu a pe a benhara chu a ena nangpo area safapa kalompuya che mesela nen in tlan na dal tu engma a om talo inin ti siang na hotu po ka beto e ati a benhara po chuan a lom thu a hrila maluka chuan benhara chu a bia a nang chu avarin I in thuam dona mesela ero chu asen le a eng in polin no pang kholai kal te po in ribon var an sui sup sup to asin naktu ka chuan khopui chunga arab le juda omzong zong te chu avar vekin an ro in thuam don ani tun trum in el chu anangei don mai in ti siak en na hmuna ngei po avar le asen pol ho chu anin zat nokang ati a maluka vek chuan kan hne vai chuan milian in ti ho chu an khurna sa ang chu poisa in choi kha ani pek ngei om si a rom ho chuan midang te an husit ti an tirnan mesela laka lek phei chuan a let ni let thum let nga thleng te po khan an ngam mai pekom si a ati a benhara chuan rom ho chuan an ma ni rom tangka in an ti deuh thina zan in hian rem chang zong la a thei chuan ama mesela ngei in choya chola iderima sakor chak te tluk tur anom lo ti in tin poisa thuwa chuan tamlu tuk nei chu ang che katangka aruk zat te chu muchuak le ta ila adikalom a chapo na konga le sumlama kati tlom thei der po in kan pu zako pathinarim lawang chu ati a benhara vek chuan maluk ngai thate an mani rom tangka dinari mai mai kher lo po in talena in choi pui tur zong ro talen nga som ni emo som nga thleng po in ama mesela ngei chote se chu chuka du ti simonai ta shilang che ati a maluka chuan chu zo zai chu atam ema ka pe thei ngei don ti hriat na an hu mai tur om lo chuan a min du pui lowang ati a benhara chuan in nei ngei tur ani ang chu zan ina simonai ta hne na kalla I thu soi chu lo ti fel turin ka du ti hrilang che ka hmel ma hi kong tin renga ti chiat ka du a rem chang nia ka hriat awangin ti swal pal po ka don lo ani kan pa te pathian chu kon lama tang ro se kal to le maluk tha ka soyang chuan fati te khai ati a chutian in biak lai chuan idirima chu makti fe om hian ring takin alo nui vaka maluka le kha pek kha a ena ha pathian ro puina charin hei enge ni ati a benhara chuan han chiarte ati a iderima chuan nilove nangman chiarte ati a chule kha chuan inti siang na be tu tur te ming an nam tun malama an lo be to thin dan an lo man mu to tele tun truma an lo man phalzat tele thil dang tam tak an ziaka inti siang na lo man tur chu maksen sa salo kal lom nan van tlang in an tho ani rom tangka dinari sing khat ani a pangpara lukhum tenen in tlan siak tur paruk te chu pakhat na laisi posa korin mi sakor cho chibu pol pani abuang pakhat adum pakhat alexandria khua a atlanto nikum korin khua a atlan le tu ani sakor khal tu laisi posa kor enga ha ang pani na mesela romi sakorvar pani adum pani nikuma sarkas maximus roma ne tu ani sakor khal tu mesela korsen le eng in pola a ha ang pathumna klian thisa athani khomi sakorrang pathuma buang pakhat nikuma itmiana ne tu ani sakor khaltu klian thisa korsing aha ang palina disyasa baizantin mi sakordum pani amar sai pakhat
abuang pakhat kumina Byzantine khua ne tu ani sakor khal tu disiasa kordum aha ang pangana admisiasa sidon khomi sakor amar sai pali kaisari khua voi thu matlan to voi thum ne tu ani sakor khal tu admisiasa kordum pol aha ang parukna sek iderima thaler lal sakor apali ina buang vek atlan tum khatna ani sakor khaltu ben hara zudami korvara ha ang sakor khaltu area satilovin ben hara zudami ti chu engtin nge anziak thei ben hara chuan iderima chu han ena nichin loka alo aw chwa chan kha ashathiam ta ngala mesalati nge ani ti anring mesalati nge ani ti anring du na bungsom thumna inti siang mani tlai lama chuan anti okay khuchung chu an thom na ngei mai dafne akal te po chu an ho zung zunga an tam kher ema kal tlai war thei hiala mo yan ni ko thler tin maya mi chu an sanoi noi mai buka zai tele arwala kal kong zo ti an buka khuchung beng chendan chu puk thatak bula tui kho thlari ang mai ani mun tin maya an beng cheng em mai pindan zau tak pakhat kan soito nuwa khan khonwar khaina panga ala uai thlak kha chung khonwar te chu chhitlim hlul an ni a mana mesala le athian te an tlai warna pindan kha ani angai angreng kha ala ni votle pheikhok atam ta jok dewa korhak lai the kho matam hle jok bok ti mai lo chu engma manglo soin an beng cheng ve hle a an vei huai huaya naktuk chu khua thatakang mo ti te chu an soijin polani in tlan siak te in buan te in chai te boxing te in ti siak na tin renga anin choina le kha chu an ziak del dul maya sakorin tlan siak na tura ero chuan in choin tu ma ziak anom lo an ngai danin mesala han el thei tur tu ma an om lo nikum sarkas maximus a ne tu ani tatalom anni ho zinga hi chuan cheng khat choi tur po in mesala ne tu tur midang hanring fiam du po an omlo chiar tu hei hi rom ho ril ruput dan ani anom na pindana po chuan mi te kor chu mesala kor rong lo chu kor rong dang ha mu tu reng reng an omlova achak lo pal mayang ti han ngai tu chin ei po anom lo reng reng an ngai dan chuan azirna athatop khoka lalber kai sara kho buzola tlingchua kani a asakor tela an chak ngei ani ti hriat nan nikum leka sarkas maximasa an chak ber boxi a tin ama rom mi ani buka chuti lai chuan kil khata chuan mesala chu ngai thawm zet thia na thu ve renga chuti lai chuan rasa sale cecilia sa an lo lu ta mesala bula chuan an va thut chota lalfa pa chuan baku pathian chalin ka va em a hanti a asoitop man chawa avar anti sup maya then khatin lo lut te se anti a midangin helama ti in an au sup maya alo lut tange ya an za in an bor lui maya hemi avara in thuam lo lut thi ben hara anti okay khua alu don nia longa abiak simonei ta chanchin hril tu kha ani a hming chu sanbalata ani aban chu han phara azungbun rang kachak tele zungbun mit lunglu tle tak tak te chuan panaran ani lo ti chu a hria tir hle a sanbalata chuan rom mi za om te u ka chi baya che u ati a rasa sa chuan ni e jupiter mingin tunge mo ani chule ati a mesala chuan israel ui chau sanbalata sipai ho contract tu hausa zet mai kapinge yang ati angte pele ngai si lovin a hausak pha a laman turani asin ati a athova avapan le tangala rasa sapo chuan azui ve ngala sanbalata chuan sakor tlan siak na a mesala khum turin inchoi pui tur a muzo lo anti che u ka hria a chutiang du inom chuan heta hi ka ome katan tur chu hei min hmu a korvar ka hak hi amasa in alet engzan nge in ngam chu mi hnuwa atang ka zat soini ro se atia an ngoi ta hloma sanbala tapok chuan man hmor u lalber ai o maksensa samu amu na tul ka nei ani ka kala hun thwai do ne ati a parukla hian alet ni anhan ti a sanbala ta chuan makti om fa hian nangni romi ni si a alet ni chawin mo alet thum ti ro u a han ti a sanbala ta chuan alet thum a ke zuda ui chaw mai si alet li ti ro u ati a
tlangwal pakhat hian tlawm ngai thil ti in a letli alo ti a sanbalata chuan a let nga mule a let nga ti ro u ala ti a an ngoi ta thap maya kan za a ho tu maksen sa sa chuan min lo nga ka man mo ro u ala ti ta fowa sanbalata vek chuan rom ro puina le za omna chalin a let nga ti ro u a han ti a mesalangei chuan ole a let nga ati pa in a tho chuaka an za chuan an lom chu an au hlo maya sanbalata chuan naktuka kaisara chu thima se kaisara dang anom le zelanga rom chu atlomin aniam tak tak na ale bruk ti le ro u a han ti le a rom chu atlomin aniam tak tak nang ale druk ti ro u a han ti a mesala chuan ale druk a han ti a ma aya war le na sa zokin an au chiama mesala chuan zudale rom kanin an lo zia ria chian tirnan ale druk isya em lalber ai o chuan a ko thu tang chia ka kho harange azat soiro azat atia sanbalata chuan sumdong mi ti taka an za a ama an nu izat na chu na lo takin atwara anin tiam na tur chu aziak mol mol maya azia zo chuan mesala apeya an za chuan han chiar te an ti hloma mesala chuan han chiara sanbalata thuzia mem sakor tolai lir in tlan sia romi mesala chuan benhara zunami ka hne ang ati a hne chuan sanbalata talen somni achoyang a hne lo chuan ale druk mesalan achoyang khatute sanbalata chuan ziak ve ro le ihming han ziak ve ta che ati a mesalan a han chiar zo chu tuma dang reng an tong to lo mesala ngei po chuan a thlir ta vong phong maya abul vela mi te zong zong la chuan ama mesala chuan thlir thau si a tun lok khan tu ma chongam ro lo khan adinga chutiamin an en tareng chu atwar hle maya aziak ve ngam si lo chuan atlom hle don mai a han ziak ve don chuan talen zakhat po anei si lova alo choi tak mai hian amol pho thlak hle mai don sia angai na shelovin angoi tareng mai ani a mel sen em om te po chu alo choi ta hle hian alanga atopa chuan nang zuda in talen somni te chu khoyami nge inei te rul don ati a sanbalata chuan anu izat zual sawa le khaziak hi a han phura kha chiar che atia ape a abulami te chuan chiarte an lo ti a mesala chuan han chiar le a antiochei tamus som paruk hele khakeng tu rom khwa ami sanbalata hian adu huna piang alak tur tangka kaisara lim chuang ka hnena talen somnga anei simoneita anza chuan makti tak hian talen somnga anti sap sapa ma se dra sa chuan arun chang ta a hele kha hi dot phua chop le ziak chop mai mai ani ang kaisar chau lo chu tu nge talen somnga nei omang hercules mi chakang ming chalin avar do te mi musit tum te ho hi ti tlomin umro se thinrim zat hian ati sak maya ma se sanbalata chu athut nga in athutlat maya nui zat tak le mit sir kyai deuh sak chung hian alangak tarenga atopa chuan mesala chu arun tong chuak ta a in za in lo ngoi te u rom mi kan ni a rom u naw mi tha te u rom kan hmangaya atlom kan du lo zia entir nan ni ro se atita a hun taka alo tong chua chuan mesala chu azom na chu a hun taka alo tong chua chuan mesala chu azom na chu ala chel tir ta hle a mesala chuan nang ui chau sar tan pa ale druk ka ti che anilom ni ati a zuda chuan ni ati a mesala chuan ole ale druk chu ni se azatur han soiro le ati a sanbalata chuan ni engma thamnia ilangai lo chuan iti zat ang chu soila ati a mesala chuan ithil ziak khasom ni ti aya khan talen nga ziak ro ati a sanbalata chuan chungza zati nei do nemni ati ve thunga mesala chuan lekha ka han en tirang che o ati a sanbalata chuan nilove rom mi hwai sen hetiang thu chu dikangai ngei turani alom angai love ma se panga chu ain ko kim lo ema talen rukti in izia kang hmiang atia anziak ta a anin tiam na lekha chu an kol ve a sanbalata chu athopa chuan romi te u talen nga ve in choi turin avarin ka chofa che u in za hian mi chang turin omem musit zet hian han ti zui le a
ani tuka romi te chiang anom kher lawang an langoi tak da urenga wang chuan naktu ka ennom enna a chuan romi tha ho pun khom na a kaisara rolo tu turpo kaisara rolo tu turpo atel ve na a chuan zudami kurwar ha akala achowa angam lo ti in an han suyanga ati a an chan lok lo wang chuan zuda ui chawin romi tha ho talen nga in choya achowa angam lova a han tile chawa rasa sa chuan chu misutna chu atwar zo talova o cheksol tu ichapo na chu ziakla kalsanro isoi angin talen nga inei tak tak ti hrian na a chuan ke rasa sa hian ichona hi pomani nge yang ti ka tiama che ati a sanbala ta chuan intiam na lekha chu adanga ziak le a aminga ziaka rasa sa ne na chuan rasa hei intiam na chu ikuta ka da mi tu po in an ron chan ngam chuan nak tu ka sakor tlan tran ma nge in min pu tir tur ani maksen sa sabula ka thu ang inwa ya ne na thamon nom ro se ati a chu mi zan lala chuan tangkatam em maya anin tiam na chu adar zaw hle ngal maya ben hara chu sakor pali zinga ariaka alo sheve a mesala sum nei zong zong chu lo thon takina ti chu a sheve ani chu mi zan ang re in amutra tu ngai lo ve bung som thum pakhat na anti okay kho a inti siang na hun chu luya tanga chim lama ani van tlang ta na ti ani a chu wangin man choi ngai lovin tu te po in en thei ani ma se thut na tha le nuam mi tha ho te tan man sang tak pek ngai po a oma zanla ya tangin kong khar chu an honga an hona tang chuan chatlak lovin me chu an lut tana en na chu azaw em chungin mun chan lo hlau theu an ni a ni chua ma po in me chu an tam em to maya lu in chu in an tot lui reng maya ni en na hun thadeu an chan to hi chuan lir nging na sa takemo ani lo le feile hriam hreite a an vo ani ngot lo chuan tu man an kal san to mangai lo chung ho jing takalut te chuan ni lenga ennom en tura ti hria in ei tur le in tur te an keng lut ngal vek thin ani rom chiar danin jingdar kar masabera tangin mi tha ho thu thlenga thu tur then khat te po chu an lo lang tan ve maya ro pui tak le nal taka in chein an sia hlo tam tak te nen an lo luta dar kar ni na thlengin chatlak lovin an lo luta dar kar ni na achan ve a pel chi a salpias tlang atang chuan rom sipai li jian te chu an sipai flek te nen an local ta thut maya sipai na hnong berin leilon aron kalkai hnu chuan anti okay khopui chu aruak ta vek emoti tur khopin are ta a lal ai o maksen sa halo thleng sipai ten an han choi moya chibayan han buk fel chu ennom chwa tur zinga soiterani velo na in mitin mit an chunga afu a dar kar thumna chi a chuan to toro ta hanri a mi pui chu zo zai chu an ngoi ta thup maya ho tu te chevel chu an ena kho chaklama rom sarkar flek inzar phelup phup noya maksen sa thu chu an thir thop maya lelam sira tang chuan zai le thil tum rimoi tak an han ria a inti siak na a ho tu le thunei tu te chu ro pui taka in chein an lo chuaka an hnunga chuan an pathian te a thenin an run zona a then te chu tulai lira an chuan tira mihringin an ron hnuka chu mi hnunga chuan in ti siak na beitu tur te chu mani in thuam dan threwa in thuamin an lo lang ve ngala in ti siak na hrang hranga tel tur te chu an za in zoite in mi pui ma chuan an kal kuala an thlen chin chu a hriat hle a an lo au ruya au thom chu long ma a tui phone ko bur zel ang deuh hi ani an au kual rui zela a kuai thale rui zel boka mani nei tok ang te in anin tiam kamin anin choi fir loma chu zo sai zinga chuan mi papui tling in choi tura in tiam pui nei lo chu soi tura nom meu lo mani rin zong kha an tranin an lo au war thawa an zinga langsa deuh te chu wantlang mi pui au ri ngai thlak pu in a hriat thei ani thutna sang atang te pu in pangpar te le pangpar lukhum te an vom thla chuai renga in ti siang na wantlang in an ngai san ber chi chu soi hran chi po ani lova sakor tolai li ro pui taka chei sakor thatak takin an ron hnu ka a khaltu tur te samul kurban bul rong chi hrang nal tak takha a local te chunga chuan mi pui mi chu a fut thupani bera ben harati lo chuan thir lukhuman khum thau maya nongzui pakhat an nei thau boka ben hara chuan a sam chu nal takina khuya nongzui po anei ve lo mi pui ma a zoite a an kal kwal chu an zona mi te chu an lo awa ban an lo vaya
hmeichhia leh naupang rawl te pawh nasa tak ani heng chungah hian pangpar thi te leh pangpar lukhum te in an tawlai lira a leng lovang tih tur khawp hian an lo vawma thenkhat chuan an sakawr te pawh an lo lawm saka sakawr te pawh chuan van tlang lo lawm na chu a khaltu te ang bawk chuan an hei bik lo top ni hian a hriata tlaidar thum velah chuan sakawr intlan siak tih lo chu intih siak dang chu an zo vek tawh a an chawlh rih hlek dawn awangin kawngka te chu an hawng a chawva eitur leh mi thil zawrh leitumin mipui te chu an chhuak mur mura a chhuak lo te pawh chu a then an lo lama a thenin an intiam kamna pawisa thu an soya mipui chu an rimur mur maya khawpui chhunga mi tlemte sakawr intlan siak chauh en tum tu te chu heti lai hian an lo kal ve hlawma heng ho zinga hian simonei te le a thian te pawh an lo tel ve a an thuthleng lo buat sai lok tirna hmun chu an pan nga la mar lama maksensa samazon phei kha an lu a mi ten an mani chu an lo hmu mang lo nan le mi ti lung oi lo an nei lo nan an lo kal tlai ani semonei te chu chia hlorin om tak tak pali in thuthleng a thu in an ron zona mi pakhatin semonei ta ani an han ti vele abulami chuan tu a alo ti a anin ti chhawng zela thlang lampanga thu te pawh chuan mi hming thang chu tiang van duai si van nei si hmu tumin thenkhat te chu thuthleng a te an lon kaya tin an zinga sek idirima pawh chumi tam takin an lo hria a za takin chibai an lo buka mase balthasara le azui tu hmeichhe pahnih mai khu tlat te chu tu manan hrelo he mi te ho hi olsam taka in bephak veka in hnain an thu a an thut pha chuan lukham cha tak tak an da sak vek bok an ke nga chan tur te pawh an siam sak veka hmeichhe pahnih te chu irasi le estheri te an ni estheri chuan intlan siak na tur zau pui mai a han mu chuan a hlau dewa mu nam pu ati vak lova a hmaya khu tha sa usawa ira sero chuan hmai khuna chu a hnung lama adara atlak thlak tira mipui tam takin an en thu pani ti chu a hria a ma se hrelo ni om takin a thlir vela dan naranin chu tiang hmeichhia chu thian pol zau takan ni chawk thin dotoro tan han ham le a choi tele kal chawk zong zong te kha mani hun thau panin man mo takin an lo lut le tarui rui maya inti siang na rong bol tu te chuan sakor tlan na tur khothlang lam gola chuan a chung lama thing sui mum lian fe fe pasari anda tlara ale lam to pa po chuan sangalem thing sui pasari bokan da a balthasara chuan sek idirim thingbol le sangalem te so inti nange ti in azota sek chuan sakor intlan siak ila en ngai nange ati a balthasara chuan la en ngai reng reng lo tuna kalo tel ve po hi engwanga lo tel ve nge kani po ka in shelo ati a idiri ma chuan an tlan kwal dona voisari tlan kwal tur an ni a an kwal za chiar na tur ani so ati a ala en ta dewa idiri ma bok chuan voi khat an tlan kwal hin bol pakhat le sanga pakhat an pai thla zelang chiar suala om lo nan van tlang mu theya chian tur ani so ati a inti siang na ho tu bula chuan to toro tham tu chu adinga intlan siak chu tan mai turin an pe vek to a mi pui samur mur chu an re ta thua pa khochak lam chu an han thira in sei tak pakhata chuan pindan paruka intlan siak tur paruk te chu an khar nana to toro chu treng takin a han ri a gol hnung lama tang chuan tran pui tu tur mi parukan lo langa tu sakor po tlan tran donin thunun lo har sata sela tran pui tu tur te an ni totorot a han rik le chuan buk kong khar chuan han honga tranpui tu in chei tak tak panga sakor chunga an lo chuang thewa ben hara ero chuan a nei velova an thil khamwar chu an ti hniama sakor chung chuang te chuan an ron pel pheya an thil khamwar chu an choi sang le a buk chunga sakor tlan chak to tak te thom le a khal tu tur awang chuan mi pui chuan ramdang reng an en thei to lo kong khar veng tu chuan a han hong ta dev a han kong khar veng tu chuan a han hong ta a chu vele tolai lir paruk sakora pali nu thau chu kong katin atang chuan an lo per chhuak ta truk truk lom maya mi tam takan lo awa then khat chu am huna chuan an lo ding wa ya then khat te phei chu an lo zuang truk truka then khat te chuan an ban an lo vaya an nga ber chu an lo lang chhuak ta rei fe chung an lo soi thin le an lo mang phan thin chu an lo thleng tange mai le ira si chuan ente so local ta ati a mesala chu akoka estheri chuan ka hmu e ati a ben hara chu ena estheri chuan a mai khu na chu a hli ve nga la a ril ru po chu a huai ta sat maya
mi pui chu zo zai mu a hoi tak le thiam taka thil han ti chu ati tu ni anom dan tur te po chu a han hre thiam ve ta deuh ngal maya chu tiang hun lai tak te chuan mi pa hian thi na hi an nui thei mai chang ni lovin a om ti po an hre fu manglo hial thin reng ani chung ang zong zong te chu eseri chuan ril ru in a zo hre chuak ta war maya theihil po a theihil le ngai to bok heklo tlan tur te chu an thlir thuap maya tlan ero chu an la tlan tan chi alwa an za arwal taka an tlan tan theinan thilvar kham chuan adang khom vekani mi aya va pon chu phalani lova atira midang aya hnun la chu in le pel a har dona wangin a thachuang bok si lova an za chuan a kwal shula tlan chu an nu theu dona mi puite chuan rem changa an hriat ang chu hrilin khaltu tur te chu an au huai huaya an beng chen em awang chuan an thu soite po chu ekma hriat thei ruar ani lo sakor pali te chuan thil kham chu an vatnaya chu vele to torot a han rile a ma se hlam nga pia lama chuan hriat phak ani lo en dik tu te chuan sakor lo phei an hu chuan an thil kham chu an ti niam nga la mesala sakor pali te chuan an suman lo chawani huai takin mesala chuan a kwal shul chu a chu nga la avuak na shui shwala leka lakama thla dula a hmalama a ona chak takin atlan ta nga la romi te chuan zof pathianin min puyeti in an lo au chiama mesala hian tlan tan dan thiam nge ni en dik tu te hian thil kham chu ti hniam hun an hria nge ni mesala chu a hmasa ber ta nga la mesala sakorten akwal shul an ron pan khan atulai lir thil tlang tu lor chuan atheni mi sakor ke malam chu a shut phei vak maya chu sakor han petek chuan ama thian te chu anek chiama an tlan ngil hlei thei talova sang tam tak te chu hlau thongin an ip chu choya maksen sa sabula chau auri a rasa sakhan zof pathian chuan min puye ti in a lo awa midang chu an re thuap maya abulami te chuan mesala masata zel an han mu chuan a hne ta zof chuan minom puye ti in an lo aw ve boka tolai li lian tok tak nuk thau an ni awangin tlan laia in le pel chu sakuran chak hlei fe ani lo chuan har sa to thin reng ani sanbala ta chuan intiam na lekha chulekin rasa satelam chu han ena ma se an hnuai lokami che swalte awang chuan engma soilovin mi che swalte chu an en san ve tari a atheni mi dinglama chuan korit mi chau kha a oma mesala khan rin kwal shul achanghal ani kha atheni mi chuan adinglama korin mi chu apan phei ve a ma se atolai lir hnunglam chu abula byzantine mi tolai lir khan aron su chetarok maya van doi thlak tak main ama sakorte chuan ama chu an chil ta chiam maya arab thlak em boka estheri chuan a hmaya hupa korin mi chu atlan zela byzantine mi po chu atlan zela sidon mi po chu atlan zel boka sanbala ta chuan amitin ben hara alo zonga ringfe hian zudami khu achak berang chengza a hanti a rasa sa chuan kapome ti in alo chang ve a sanbala ta chuan kapome ati hnuwa tangka zadang zudami achak berang a hantili a mase an shelo nge ni tu manan chang lova mesala zofin min puye ti in an au chiam maya zudanula in hmaya han hun le chuan mi then khatte chuan sakorte le tolai le chia chu an tlan kolna tang chuan an lo thiar chhuak meka midang in mihring chu an lo zon chhuak boka greek mi en nom en tu zong zong te chu phuba nge nin an pathian hne na an tung traya estheri chuan a kut chu a thlak thlatnoka malama romi nen chuan tu ma chim boi phak lovin an lo in thlur chu a zuk mu a an hnung hla deuh hleka chuan sidon mi le korin mi le byzantine mi chuan an ron uma mipui tam takin an lo thlir thup awangin sakor khaltu te chuan engthil dang vak ma an ngai tu thei arin omlo an tlan tan don khan ben hara chu veilam bera a oma atlan na kwal hlat na ber ani ti chuti na kalai chuan a thlak takin dinglama va bo deuh ruaka ma se a rei lova a han tim dewa toite an tlan chuan thilom dan chu ben hara ril ruwa chuan a fiat ta war maya midang in thei to pan sakor an chel sham lain mesala chuan thei to pin a sakora ngal mai kha ani a tin thil kham chu an lo ti niam sak chok chil mai boxi a mesala hian a hne lo chuan a sum nei zong le a ming thatna te chu a chan dona tin rom po in a ming chiat pha don bokani chu wangin engzat seng po in en duk tu te chu alo thurwal pui vek du ang ti te chu azuk mai to man veka chu tiang ani ngot lo chuan thiam ten sakoran chel sham la ya
thei to pa lo no ti chu thil moi lo tak ani si a ma se mesala chu a hek lo adin chan theina tur ani don thot chuan engma ti hri anei lawang ti chu aswang to phawek pani ben har chuan eng po ni se a mel ma ti tlom chu atum ve tlata lom man te thian te tangka intiam kam na te ming that te ama nu na tan ngei po a lo thon om ti te a haider veka ril ro fim tak pu chungin thei to chu atum tlata atlan dan tur le ama din hun te chu a hre chiang em a mesela rian shula tlan zel po chu a thlak tak chuan awa chu ngal mai talo renga vasu boy se awan nei chuan rian shul achang mai ma na mial ma na ti thu ngota wan nei na be se chu ben hara du dana ni ngai lova arin zong po ani heklo thilwar kham an hanti niam vele khan ben harati lo chuan an za in aurol nen vuak na shui nen an sakor an not thewa chak taka tlaran tum hal thewa ben hara ero chuan an in suta te chu a hmurenga an zinga chuan tel lo sham tum chungin rin shul panin atan zong in arab sakor tlan chak thei ang berin atlan chowa mi puite chuan atheni mi che swal thira an tho an lo in ip thup lai kar mai te khan ben hara chuan a mel ma pa pul chu alo wathling man reng maya ben hara rin hlat ber mi si mit khap kar le kar in shul aron thleng ve tareng mai chu clear tu then khat te chuan makti in athiam zia chu an hmu a makan ti hle maya ani ben hara la chuan mi then khatin an che swal pha rin shul chu olsam takin achang ve tamai le ngala sakorte chu an tlan zela en tu te chu an outdoor dur reng boka es theri po chuan makti le lomin akuta beng ve hiala sanbala ta po chuan dinari zakhat a han zuar nun le a ma se tu man an chang ta chuang lo romi te po chuan thil om dan an hmu chuan mesala tluk puemo aya chak zo ke mo Israel mi le ngal a mai theyang ti lo thon na an nei tanta ti chuan tu kho khap lovin mi puite chu thil om dan le kal zel dan chu thirin an ngoi ta thuak maya tolai lir nu rik le sakor tlan ri dur te po chu a hria thei ta mesala chuan a bula lo tlan ve chu a han mu a ben harang ye yani ti a hria a aza thei lo zia le a chapo zia chu a thup zo ta lo nge di iros tlom se mars chung nung ro se ti in han au faka thiam takina sakor vuak na shui shwal chu avilika eros tlom se mars chung nung ro se ti pa le pa chuan ben hara sakor pakhat ngonga chuan ban chut khopana hian a han vu sem ta thoi maya mi puite chuan chu ti khopana a sakor an vuak po an la mungai lova mesala thil ti chu mun ti na tangin an hu vek maya mak an ti em thewa an ngoi ta thup maya ma se thok khata mi pui thin rim au o chuan kho pui ri angin azudeng ta nga la ben hara sakor man te chu vuak chu soilo duat taka an han ben thek thek ang bak chu kuthak tuar ngai ho lo an ni a mihring an nel dan te po mu nom tham an ni a chutianga lo en kol thin chuti taka vuak a han an han tuar tamai chu thina zuan khum ni om takin arwalin sakor pakhat ni om takin malama chuan an zuang kho ta zok maya chelhnele thunun thatle an hu phur om to mai theiani kum engemaw zat lai tui pui phone te po thunun tumin ben hara chuan long alo kar to thina wangin aban te chu alianin akut tha hrui te chu an chak em meya sakor te chu thei to papot ding mai lovin a thla dul zoka a hmingin a han ko thewa an hmingin a han ko thewa mi puiteril ru han tho suk chu are le ma in thattakin a thunun le thei ta vek mai ani chu chang ni lovin gol masaber an thlen don pe chuan mesala nen chuan an tlan rual le taral rala romi ti lo phot chuan a thiam na chu an ngai changin an leina ta an tan ta theu maya mesala thil ti dana khan mi puyan thin rima an thin rim zia khati khop khan an tilang du ani ti mesala khan hai bik lova dan lo ang chuan ati non le ta bik lova golan hantlang kwal masak ber trum chuan es heri chuan ben harap mel chu alo ena tlemin adang dewa adak de ulek boka chuti ti mai lo chu a mel pa ngai tak ni ina mu a mi pakhatin thingbol pakhat chu ala thla a midangin chaklam gol chunga sangalem pakhat ada thlabe ngal boka chutiangin bol pani na le sanga pani na po chu anda thlali a tin bol pathum na le sanga pathum na anda thlali a voithum an kwalta ti na ani mesala chuan rin shul ala chang ringa abula chuan ben hara chu ala tlan reng boka
midang te po in ama ang khan hnung deuh hleka an ron reng boka thuang hnia in tlan siak te po an ang deuh ta hialin alanga thuang khata chuan mesala le ben hara anin tlan siaka thuang hni na a chuan korin mi sidon mi le byzantine mi anin tlan siak ve ni mai om hian alanga voinga an kualna a chuan sidon mi chuan reilo te ben hara chu avatlar ve phazok maya ma se a phak lo le ngal ta maya a voi rukna a po chuan engma dang lamala om chuang talova an tlan chak ta sawa khaltu te chu soilo sakor po in atop a hnai ta ti an hriani om takani zudami du saktu tam tak te po khan tuna zet chuan hlo thon na reu ru an nei ve ta dewa thlir tu te chuan che hau lofin malam onin an thlir chuka an lo tang ve cheu hloma ideri ma po in akhabe mul zu ta ban sana es theri po a hlo na zong zong kha thengilin du sakna ina khatta a sanbala ta chuan zudami a chak nge yang cheng zakhat ti in romi te thut khom chu a han thu khom chu a han au le a ma se tu man an chang chuang lo tin talen khat nge talen nga nge talen som ti in husit tak hian han au non le a leirol pakhat tlom ngai lu tuk hian I cheng za chu kapome a han ti a ma se a thian chuan tisu alo ti a ani chuan inga mo a ti a thian pa chuan enro mesalak khwan a thei to pin atlan tir to khu malama akuna sakurla kamte po atidul vek to lom mei cheribon khim angmain an leng siaw siaw to a zutami la khu zu en la ati a azu en ve chuan ani takmo kan thian khu pathian ten an puilo chuan Israel mi in ane mai don khu ani lo nilo zof pathian in min puye ti in a awa midang te po chu sakor tlan chu thlirin an au dur boka mesala chuan thei to pa han chhuat chu alang kher mai a hma safal ta tiala a sakor te po chuan an lu an pha hniam zan to maya chunglama tanga zu thlir phei chuan leishula an tlan ni mai om hian alanga an hnar te po thisen far mai thei om hian sen ling hu an sen ling hum lom to mai ani an mit te po chu an ha mel ngei to mai chung sakor tha te chuan an thei top chu an chhuah hloma a voi ruk na tur an tlan tran chawl ani chu tiang in engtia rei tak tlan theiang mo chutia an tlan zel chu gol kwal lai an han thlen le chuan ben har chu mesala hnunga a om ta a mesala po alom ngei mai romi ho chu an awa an sa rama an puan eng sen te chu an thinga chuti chung chuan san bala ta chuan tangka in choi chu tam tak azia bel tawa maluka chuan hlim hle chu har sa ati deuh tranta a maluka hnena chuan ben har chuan khothlang lam tlan kwal na la ya engemo om thei tur oma a soi thoi dewa wangin an kwal foi nga na a po khan maluka chuan engemo mu alo be sei deuh to a ma se tun thlengin engma ala om ta si lova a voi rukna an han kwala a phak talo zok ma a ale lama chuan simonei tale a thian te chu an ngoi thap maya simonei talu chu a kun deuh le a ideri ma chuan a khabek mul azuta aming zim hle a es theri chu a thode de boka ira si chau chuan him me ra pu a mesala hnunga tlan zerin gol le lam chu an ta thleng le ta a mesala chuan banghrul chu chanlo a hlau ema niak khatin vatlan koi pal se chuan a inso som vek theyang ben hara po in bang chu a hnai ve hle ani ang an tlan hnu chuan an tlan kolna a chuan tolai lir patni hnu ani ti hriat rual an ni lo an thiamin an tlan dik ve hle a an lo hnai lai chuan s3 chuan ben hara mel chu alo en le a hma ai khan tle min alo dang ta deuh zoka simonei ta chu s3 ai chuan a huai zo dewa ideri machu apia a sekha arel tu zong kan ilona a ben hara mel khu enge moti tum nei ni inalang ati a ideri machuan ka thian pathian ro puina chani na mel khu ente a faina tharve vo khop mai an latlan tak tak leinem clear te reng ati a bol parukna le sangha parukna chu an pai thavele ta pakhat chawm to a mitin an thohuaya an tlan kwal hnung ber tur an tran don ta sidon mi chuan a sakorte chu avo thruai maya masa berle chak ber tur ni om hian in alanga ma se a masa ber thei ta chuang lova byzantine mi le korin mi chuan an han ve vele a sidon mi ang bok kha ani vele ta a anni ho chu chu ta chin chu chak ber ni tum om po in an nang to lo romi ni velo tan chuan ben harangot lo chu han tan tur le be sei tur anom talo romi ni velo te chuan ben har ti in an aw ru maya
atlan laia azona mi te apiang chuan zuda chakro bangshul kha chu ve to ro sakorte kha thla dul to ro potmar to su akwala ya khan tlan pel ro hundanga to lo atlai do ne a hun ta ti te in an lo au huai maya then khatte chuan zukunin an ban te an vaya an tran em hloma ma se ben hara chuan a hrelo nge ati thei chuang to lo nge ni a chan ve zet chu mesala hnunga chuan a han tlan le ta a gol pakhat an vakwal thleng an gol pakhat an vakwal thleng chuan alangai tarenga kwalna hnung ber an lo thleng don ta a achak ber phot chuan mesala chuan eng pathian hne na emo chuan in thoina a hlan nge yanga ahmalam hlamza emoleka chuan ming than na te hausak le zual na te kaisan na tur te ne na te chu ayaro puizo mel ma ne na te a oma tlan kwal tumina sakor sir le lam te po chu a han pot chaklo a han pot chaklo tran to a maluka chuan ben hara chungun takina chuthira ben hara po tu na zet chuan malama a on ve ta sakor lakam te po a thla dul ve dewa sakor vuak na hrui hrual tum tel chuan volovin azovai zuwa a volem lo na a sakor te chuan na an ti nge za na chang an hria nge thok khata sakor pakhat ang mai hian an zuang rol thot maya mesala tolai lir chu an phak ta ngala mesala chuan an ron pha ti po a hai lova ma se kwala har satlai takani awangin ale huingam lova mi puitela in engma an zo shil thei bok si lo ben hara chuan aramik tungin asakor te chu abia a chakro u ater rizel anters engeni muangsu o sakor tha aldebaran in lama chuan nangma ni fakna hlanu le no pangten an sadona sin kan hne don ta e in fakna hla chu top omlovin an sa ang acha naktu ka hne tu honin kan hongang in chi te zong in an ngak che u chakro u in pu idirima sek nil nei chuan a thlir che u asin aha mi chapo chu kan pai thata min votu chu vai vuta atala ro puina chu kan ta anita lom takin kan hne ta kan zo ta chol to ro ule ati a chu tianga ol sam le ranga han hne tak mai chu mu po an la hungai lo ben haran rem chang ruat lai mesela gola alo kwal hun ber tum chuan akwal lai takin ben hara sakor te chu an chak ta thuta ben hara tolai lir ke kwal chung lam chu mesela tolai lir nung chia oma a han risok chu a ring hle pokani ang a en tu te zong chuan an ship phafeka an tim oi hloma ngai to aya rangin thlir tu mi puite thil mu lok chu alo thleng tamaya tolai lir phelle puan eng sen te chu adar tanoi maya mesela tolai lir chhuat chu dinglama atla sang nola mesela chu sakor lakama chuan atanga malama abing bilet phei topa an hnunga sidon mi bangshul mi khan asakor chu athunun man si lova sakor le mishing le tolai lir chhia te chu aron chil phei ta chiam maya mesela chu a han bokwa ka horin mi le byzantine mi in an ron tlan pel chu a man shama ben hara ero khachu engma boina omlovin atlan tlang ngal daya mi tam tak chuan awa an zuanga then khat chuan mesela chu athita emo an ti hiala in tlan siang na chu hne anita ti siak na ho tu chu alo kala ne tu chu lalukhum aron khum tira chu ti lai chuan maksen sa sapo alo ding ve a tin boxing na a chakber chu ben hara chuan ngun takin a han ena rom khua a ama zertir tu panun rong mel putak kha alo ni a ben hara chuan a han thlir chowa simonei tale a thian te ho thu chu a mu a kutin an lo zapa es theri chu a thut ngain ala thu renga ira se ro chu a thowa a mai za in zap chuan alo nuya mesela chu chak zok se chuan chung alo lom na te chu mesela don turani chung alo lom na te chu mesela don turani mi puite chu an honga inti siak na ni po chu aralta a